NROTA naute kilowin NOTA naute kin lo zek thinem adik lo ni mihring chu kon lo pian hian no sen kan nia naute te kan nia chumin huwa no pang tin min chiara unau te kan nei le boka kan ran bul thin bo ngani mo ui ni mo vok kan ti chuan no an nei thina kan khoi thin sawa te pon no nei thina ni ti chuan naute an no te kan ti saka mihring ro chu naute anin ti ko duat nan ten inga izongin ka naute tia NOTA tia aron je lo chuan lo mot su vok emo ui no emo khami eng naute ber nge an kha a shet do ni mihring chu naute NROTA tin kan ko duat ten ken au duat chi ni kalo me